Kan hruaitu thusawi khan chhunzawm ve ila, kan mi thi ti hian tawp ngawt pawh ni ila a hlawhtling hle tawhin ka hria a. I khatiang zaipawl pul a a mal mala inzai pawh kha ngaihnawm a tawp a, puimpui a kan han zai phei kha chu zaipawl ka ngaihtuah min hneh ber te zinga mi niin ka hria a, a hlu ka ti tak meuh meuh a ni. Thalai rualin thei pa tawp a Pathian kan han fak kha a hlu a, ngaithla thei a kan awm hi a kohhran mipui inkhawm te tan pawh malsawmna hlu tak a ni. Chutih rual chuan kha hla kha kan pastor ka ngei chhanna a nia. Kan tuna kan pastor ni lo aw, 87 kum khan KTP hian ka inhmang ve tan a, Bial conference ah kha hla kha kan branch in kan sa kan bei ve nasa khawp mai ni. Kei pawh tenor ka sa ve a, ka lo zawm la zawm thei a kha. Kan zai zo kha kan pastor khan min fak ve hi ka ring a, in va zai tial tha ve i min ti a, tleirawl lai la ni bawk nen khan ka ngei ta em em mai a, mahse kan inpawh phah phian thung a, a lawmawm a ropui ka ti hle mai. Nizan lamah Pathian hnena kir tih hi Pathian hnena kan kir a tul chhan, Pathian tel lo mihring nun chu thihna Lungawina tak awm lohna a nih thu kan sawi tawh a. Vawiin chawhma ka sawi tur hi chu kan kirna tur Pathian a nihna lai tinge ka ti ang, thu bul deuh, ngaidamtu, chhandamtu Pathian hnenah kir leh tur kan ni tih lai hi sawi ka tum a ni. Pathian thu hmun hniam mi lo ngaithla ila, lo chhiar ila, Deuteronomy bung 30 chang 19 chang khat thu chauh lo chhiar mai ila tha ange. Deuteronomy bung 30 chang 19 Pathian thu i ngaithla ang u. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nen. Tin, kan thupui innghahna thupuan bung hnih changa chang li tang hian lo ngaithla ila. Thupuan bung hnih chang li leh chang nga ah Pathian thui lo ngaithla ang u. Nimahsela, demna che ka nei a ni. I hmangaihna hmasa ber kha i ban tak avangin chutichuan i tluk san tak chu hre reng la, simin a tira i thil tih te kha ti leh rawh. Chutilo chuan i hnenah ka lo kal anga i sim loh zawngin i khawn var dahna kha hmun a kha a hmun ata ka sawn ang. Pathianin a thu kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen i tawngtai ang u. Aw Lalpa kan Pathian kan Pa duh tak min hmangaihtu nun nei lo ten nun kan neih theihna turin i fapa mal nei chun Isua Krista min pe a. Chu mi avang chauh chuan keini hian ka Pa tiin zalen takin thlamuang takin kan ko thei che a ni. Min hmangaih avangin Lalpa kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Min hmangaihna avanga i hnathawh zawng zawng hi hre famkim zo lo mah ila, kan hriat chin ringawt pawh hi kan tan nunna a ni a, damna a ni. Lalpa chu nunna leh damna hmunah chuan kir thei turin khawvel ina buan mek te a tuam mek mi zawng zawng hi min duh a ni. Tun hunah pawh hian Lalpa kan zavaiin nunna, damna chang turin, i hnena lo kir thei turin kan hnenah Thlarau Thianghlimin hna thawk la, i thu kan inpawl hona te kan tan malsawm ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih atang hian tan daih kan duh a. Nizanah kan sawi tawh a, mihring chu Pathian nena inzawm a leng dun tura siam an ni a. Mahse chu inzawmna chu sual avanga tihchah a ni a, mihring chu Pathian nena ta tihhran kan ni. Tah chuan thihna a lo thleng a, chumi hnu mihring nun kal zelah pawh a siamtu Pathian a thlen hnen a thlen leh hma lo chuan hahchawlhna a awm lova, lungawina tak tak a awm thei lo tih kan sawi tawh a. Chumi thu chhunzawmna atan chuan Pathianin chu sualna avanga tihhran a awm tawh te, Thihna bawi atang tawh te, lungawi lohna khawvel atang te, duhkhawp nei lo mihringte nuna Pathianin a hmangaihna avanga hna rawn thawhna zel hi kan thlir ang a, chu chu kan kir lehna hmun tur a ni tih hi sawi kan tum tur chu a ni. Helai hi kan chhiar fovin ka ring a, in hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah. Hei hi Pathianin in chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko va ni, tiin a sawi zui a ni. In hma nunna leh thihna a awm a, chumi chungchang hretu atan chuan in chungchang hretu atan lei leh lei leh van ka ko va ni. Aw, lei leh van ka ko va ni, tiin a sawi a ni. Chu chu Hebrai ho tradition-ah chuan Tih danglam theih tawh loh Pathian hming chhalin ka sawi e, maw thih sak pawh ka ngam. Kan tih ang chi tih danglam theih tawh loh tur chu lei leh van chhalin ka sawi e tih chu hei hi chu a danglam dawn tawh lo, hei hi chu a awm reng dawn tih hi a ni. Chu chu enge Pathianin kan hma dah chu nunna leh thihna. Chu chu eng dinhmunah pawh ding ila, kan hmaah hian nunna a awm a, kan hmaah hian thihna a awm bawk tih lai hi kan rilruah lo vawng ta ila. Thihna chu engvanga lo awm nge kan tih chuan Setana avangin, chu bawhchhiatna avang chuan keini zawng zawng pawh min fan chhuak a, thihna fate mi zawng zawng chu an thi a ni tih te pawhin kan Bible-in min kawhhmuh a ni. Chu chu bumtu bumna vanga thihna lo thleng hi a awm reng dawn. Van kan thlen hma chuan tunlai khawvela chu bumtuin thihna hmunah, beidawnna hmunah, lungngaihna hmuna min hruai luah tumna pawh bumna hmang zel thovin a ni. A hmanrua kan sawi kim hman, kan sawi tam hman lo vanga ka rilrua lianah chuan tunlai thalaite min bum dan Pathian hnena kir leh thei lo tura thihna thlan thima mi uai be tumna pawh hi it awm tak angin min bum thin a ni. Hei tur poison hi bottle ah awm ta sela, a turah a bawmah chuan a label poison tih inziak se tuman kan in ngam lo vang. Tuman kan in ngam dawn lo a ni. Poison tur tih a inziah chuan tumah han in duh tur hi kan awm reng reng lo. Mahse Setana chuan chu poison tih label chu a pawt thla a, kan khawvelah hian a pawt thla a, tui sik maw zo tui thiang a ti nge tui sik tih label a rawn bel ta a, chu chu kan thalaite khawvelah hian tunlai dan a lawm mi pawn an ti ve tho maw. Virgin kher kher a ngai lo, hmangaihna awm chuan a tawk. Chu chu Satanan thihna hnuna min hruai luh dan zel hi la ni tlat mai ni. Ruihhlo hmang hian nuam dawn riau hian, zu an inve hian pa dawn riau te hian min inhriat tir a. Mite neih loh ang eng emaw neih avang hian changkang dawn riau, mite hian min ngaisang dawn riau hian min hriat tir tlat a. Chumi avang chuan A ti teh hluai ila. Chu poison tih chu pawt thlak avang khan tiro poison tih kha pawt thla in tui sik tih kha bel ta a bel ta a, ani chu tui sik tih in belna tui chu in ta ila poison kha a thawh dan a nep angem? Nep dawn chuang lo. A chhunga content kha la pangngai reng a ni. Tur tho a ni. Chuvang chuan tui sik tih inbel avangin min in se a thi dawn tho tho. Chu chu tunlai khawvelin Pathian hnena kir leh thei lo tura mi awp be tum dan, min bum a tum zui zel dan a ni. Lalpa ngaih chuan hei thihna tho a ni. A titu tam mah sela, inngaihna sualah tlu tam mah sela, mipat hmeichhiatna te kan life alawm, kan enjoy tur alawm tiin rawn hrilhfiah mah sela, Lalpa ngaih chuan thihna tho a ni. Khawvel nawmna chenna te heng zawng zawng hi Pathian tel lo chuan thihna tho a ni. Chuvang chuan inhma thihna a awm reng dawn. Chhandamtu a lo kal hnuah pawh he thihna hi chu van kan thlen hma zawngin a awm zel dawn. Bum thei a mual mual a nei. Tunah hian duhthlang ang hmiang ti rawh u. Inhma nunna leh thihna ka da tia lawm. Thih duh zawng bam phar ru le. A kan awm lo. Anchhe duh zawng Malsawmna aia anchhe duh, nunna aia thihna duh ban phar rut ila tumah ban phar tur kan awm lovang. Tuma'n thih kan duh lo va, anchhia kan duh lo. Malsawmna kan duh a, nunna kan duh. Mahse engatinge kan unaute a sangte la thihna kawnga an kal ruih ruih mai le? Chu bumtu chuan an tur in turah hian tui sik tih a rawn dah thin a. Isua tel lo hian life hi enjoy thei riau dawn hian an inhria a, chutah chuan thihna an thleng thin a ni. A lehlamah thung chuan Pathianin chu thihna bawi atang mek te chu a hmangaihna avangin anmahni duhthu reng a inbarh lut pawh ni se, a ngaihsak lo thei chuang lo, a umzui lo thei chuang lo. A umzui dan kawng hrang hrang kan Bible-in min kawhhmuh chu an hnenah rawn inpuang a, dan a pe a, Sim rawh u, sim rawh u, ka hnenah lo kir rawh u, ka thupek te zawm ula, chutianga in awm chuan in Pathian ka niang a nangni pawh ka mite in nei ang. Thuthlung hlui hunah Pathianin a mite umzui char char, anmahni duhthu renga amah hransantu tengte kha Sam ziaktu phei chuan mak a ti a ni. Mihring hi enge maw ania i hriat reng thin ni ka ti thin. An duh lo avanga nangmah kalsan tu che an lawm i, i van i kut chhuak te, thla leh arsi siam ho te ka ngaihtuah chang chuan mihring hi enge maw ania i hriat reng a, i um zui i um zui mai le. Nangmah chawi mawi tur vantir koh sang tam tak an awm, khawvel leh thil siam zawng zawng ropui tak an awm, an duh thu a nangmah kalsan tu te engtitia um zui um zui mai nge maw i nih le. An duh thu reng a tiang tih hi nia lawm, an thang thangin thang rawh se ti ve mai tawh awm a ni te pawh ti. Mahse a hmangaih miau avangin a um zui lo thei si lo va. Tah chuan an hnenah chuan dan a pe a, Heng ka thupek te inzawm chuan ka mi te in ni ang a, kei pawhin Pathian ka ni ang. Mahse mihring chuan a thil sual tih an sim a, a insim dam zo lo ka ti dawn. A thil sual tih a sim a, Pathian hnenah kir a, Pathian dan zawm a tum a. Mahse chu simna leh thil tha tihna ringawt chuan Pa lungawina khawpa damna a thlen thei si lo va, nunna a thlen thei si lo va. Tiro, mihring tumna hmanga sim tum te, mihring tumna hmanga that tumna chin ringawt hi chu spring hmeh be ang chauh hi a ni. Ball pen spring te mitthla hmu ta ila, spring hi kan hmeh chhung chu a bet a, hmeh loh vel e rawn parh leh mai. Tiro, he sual hi ka ti dawn lo, he thil tha hi ka ti dawn. Mihring tum runa chin ringawt hmang chuan eng emaw chen chu a that ve theih. Thuthlung hlui miten that nan zawn dan chinah khan, Pathian dan zawm an tum dan chinah khan eng emaw chen chu tih ve theih. Mahse kan inthlah dah rual rualin a rawn perh chhuak leh mai thin a, a ngaihna pawh ka hre lo kan ti leh mai thin. Chuvang chuan Pathian pawhin chu simna leh chu thil tha tih hmanga dan zawm hmanga damna chu a awm thei tak tak dawn lo tih a hria a, Lal Isua lo kal hma daih khan plan a siam ta a ni. Lalpa ni a lo thlen hunah chuan engtin nge tih kha an bawhchhiatna te ka ngaidam ang a, an sualna te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Sual man chu thihna a nih miau avangin Chumi sim ringawt a, kawng dik zawh tum ringawt chu Amah Pathian khawngaihna leh hmangaihna tel lo chuan awmzia nei tak tak thei lo. Mihringin an tum thin, an bei thin, an sim thin, Lalpa hnenah an rawn kir leh thin, mahse an tlu leh thin, an boral leh thin a, chutiang chuan milem Pathian te an be leh thin a, Pathian duh loh zawng an ti leh thin tih a hriat khan Pathianin a hmangaih miau si avangin mihringte tan damna kawng a rawn siam ta a, chu chu ngaihdamna a ni ta a ni. Chung niah chuan Lalpa ni a lo thlen hunah chuan an bawhchhiatna te ka ngaidam ang a, an sualna te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. Jeremia bung 31 ah khan chiang takin zawl nen a lo sawi lawk tawh a ni. Lal Isua lo kal hunah chuan Tiro, an ti that avanga ngaihdamna ni tawh lovin, a khawngaihna avang liau liauvin, a hmangaihna avang liau liauvin ngaihdamna kawng a rawn siam ta a. Chu chu Lal Isua rawn kal chhan pawh a ni, kan sualte ngaidam turin Pathianin a Fapa rawn tir. Lal Isua tuarna i sawi dan hrang hrang awm a, aiawh theory tih te, substitution theory tih te, tiro, ransom theory, kan aiawh man a pe tih te, eng pawh ni se, Lal Isua chu kan sual ngaidam turin khawvel a rawn tir a. Chu sual ngaihdamna atan chuan sual man chu thihna a ni, hrem a ngai a, mi zawng zawng hremna aiawhin a fapa Kraws-a khen be a ngai. Kalvari tlanga khen be ngai a sual man chu tih thlen tlei tlak a ngai. Chu chu Setana hian a do dal char char. A pian tir atangin Isua hi Kraws thlen tir lo a tum ngar ngar mai a ni. A nausen laiin Heroda hmangin thah a tum a, Kraws a thlen loh chuan chu Pathian ngaihdamna chu a thleng thei dawn lo va, mihringte hi a bawiah, thihna bawiah, boralna bawiah an tang chhunzawm zel thei dawn tih a hria a. Chuvangin Setana agenda number one chu Isua hian Kraws a thleng tur a ni lo. Sual hremna hi a hlen famkim tur a ni lo tih kha a ni mai. Rawng an bawl tan pawhin a thlem a, Pathian Fapa i nih hi Kraws-ah kher kher kal a ngai lo. He biakin chhip zum atang hian zuang thla la, i chungchang thuah chuan a van tir ko te rawn tir anga, he mi hi Pathian Fapa a ni tih min an ring dawn alawm. Kraws-ah Pathian Fapa i nih hi proof a ngai lo ve. Biakin chhip zum atang hian zuang thla rawh. Chutiang anga zuan thlaka Pathianin a vantirhkohte tir an la miah lo a i chhuk thlak chuan mi zawng zawng hian Pathian Fapa i ni tih an ring dawn. Kraws pumpelhna vek a ni. Lung hi chhangah chantir la chutiang thil mak ti thei chu mi hian an zui dawn che alawm. A nih loh leh chibai min buk la maw? Heng zawng zawng chunga thuneihna Mihring zawng zawng chunga thuneitu ka ni. Chibai min buk la, heng ho chunga thuneih nai ka pe ang che. Mihringte la let leh tura lo kal hi ni mai lawm ni. Kraws a thi kher a han chhan dam a ngai lo. Chibai min buk la, mihringte hi i tan ni mai dawn alawm. Maw, eng emaw chen chu ni mai thei e. Mahse Lali chuan a duh lo. Kraws a pan zel a, a sawt kat zawngin sawi ang kan hun a kal chak. A sawt kat zawngin sawi ang. Kalvari tlangah An an khen ve ta khan engtin nge tih kha, Ka pa ni hi ngaidam rawn thil tih hi an hre lo va ni. Chuta Pathian thu lo thleng chu an sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo vang. Engvangin maw? An sim tha em? An zai thiam tawh em? An inpe em? A ni lo. Engvangin nge Pathian hian kan sualna leh kan atna hi hriat reng dawn loh? An sualna leh atna, an bawhchhiatna te chu ka hre reng tawh lo vang. An tan ka fapa thi si, an tan ka fapa thi si tiin Lal Pathian chuan a sawi a ni. Chu chu a ni kan kir lehna hmun tur chu. Chu ngaihdamna hmunah chuan i kir ang u. Eng emaw tih ngai tlata hriatna hian min tibuai fo thin. A, kei chu ka sual em mai. Ka sual dan hi a biruna a ril riau a nia pawh ti ila, e ni tak chu i sual em mai, fapa dang ka rawn tir ang aw ti reng reng dawn lo. Chatuan atan ngaihdamna lehkha Kalvari tlangah thisenin a ziak tawh a, chu chu kan tan ngaihdamna a ni. Thiam chan lo ka hlau tawh lovang. Ka pa lung a awi ta. Engvangin maw? A fapa chu kan sual ngaihdam nan Kraws ah thi tawh. Chu chuan i kum 700 kal ta i Isua thih hma kum 700 lai kal ta khan Lalpa ni a lo thlen hunah chuan an bawhchhiatna ka ngaidam anga an sualna te pawh ka hre reng dawn tawh si lo tia lo sawi lawk chu chu Lal Isua thihna chuan a lo thleng ta a. Dam thei kan ni a, nunna chu takin a lo thleng ta. Dan zawm avanga nunna ni tawh lovin, insum theihna avanga nunna ni lovin, Krista thihna avangin. Chutichuan tunah zawng Krista i suamte tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo. Krista i suamte tan chuan thiam lo chantirna reng a awm tawh lo. Engvangin maw? Sual hremna zawng zawng chu Sual hremna zawng zawng chu ama chungah ngha ni ta a, batna lehkha thupek a ziak kan chunga awm min do dal thin a kha. A la kiang ta chu nge chu Kraws-a keng betin a la bo ta. Batna lehkha thupek a ziak. Hebrai ho tradition-ah chuan min pawisa puk chuan dawr lo hawng pawh ni se, a dawrah hian a dawr nghaktu thutna chungah hian batna lehkha credit letter hi an tar thin. Chu chu mi in chapo takin hei ka dawr pawh ti se batna lehkha awm chuan chumi pawisa loan chu i la a ni lawm ni? Chumi pawisa chu i puk a ni lawm ni? Tuman neitu ni an claim thei lo a nih chu. A chapo thei lo a nih chu. Mahse sumdawnna te lo hmui ngilin chu a leiba chu a loan puk a chu a pawisa puk a chu lo rul kim tawh ta se dan hretu a lo kal ang a, dan hretu te nen Chu a batna lehkha chu an cross out anga an pawt thla ang. Leiba nei tawh lo. Chu chuan i Lal Isua hnathawh batna lehkha kan chunga awm min do dal thin, min against tu a kha a la bo ta. Chu chu Kraws ah kheng betin engmaw kan bat kha sual man chu thihna a ni. Sual man chu thihna a ni. Sual man chu thihna, sual hlawh chu thihna a ni tih kha chu kan leiba chu Kraws ah kheng bet a. An sualna leh atna ka hre reng tawh lovang an tan ka fapa thi. Cowboy ho hun lai tlem kan sawi lawk. Cowboy lehkha thawnthu te kha kan chhiar thin a, eighteenth century tawp lam a ni maithei. Khawthlang ramah tlangval pali hian saloon ah card an deng a, pawisa an khel a. An zinga pakhat chuan card trick a lo thiam a, a thiante pawisa a ei chat sak ta a. An inkhel zawh kha trick fair lo tak a hmang a ni tih an hria a. Chuvang chuan an inhnial thinrim ta a, an zinga pakhat kha ngai nge ni ang a hrethiam thei lo. An inhnial pawr thinrim lutuk chu engvangin nge fair lo taka mi kan pawisa i lak, hei chu dik lo min return leh ngai an ti vel a niang. Chu pa thinrim chuan a pistol a phawi ta dawt mai a, chu pa thinhnunah chuan bumtu thinhnunah chuan a verh ta sawt mai a, cold blooded murder. Chutih hun laiin ram danah chuan tualthat chu tualthat chu khaihlum tur. Governor-in a sipaite rawn tir a, khaihlum turin an rel a. No. Chutih lai chuan Tanin an khung a, Tanin an khung chuan puithiamin a va tlawh a, kawngka vawkik a ni. Tlangval chuan enge ni? Tunge ni? a ti a. Tlangval, hei i tan nunna thu ka rawn keng e, ngaidamna thu ka rawn keng e. Beisei em em in kawngka hawng a, engtin maw min ngaidam maw? Ka nung thei maw? Min khai hlum dawn lo maw? Mahse puithiam chuan tlangval chu lam chu ka ti theih lo a ni lo. Isua ringlai sual ngaidam a nia, chatuanin i nung dawn alawm. Tlangval chuan a dik alawm ka hria. Mahse tuna ka mamawh chu naktuk zing dar rukah min khai hlum dawn tawh a, chumi laka ngaihdamna nunna chu ka mamawh a ni. Chu chu ka thei ni lo, beidawng takin a rawn kik leh a, a inkik leh a, a inziah dan chuan chumi ni ah chuan zan thlengin mi leh eng nge ni, tlai thlengin mi pasarih, puithiam pasarih in tlangval atana chu a rawn tluh a. Beisei em em in kawngka a hawng a, ngaihdam nan tih khan beisei em em in kawngka a hawn sak thin a, engtin maw min ngaidam maw ka dung maw? Chu chu kan tih thein lo Isua ring la, tlangval chu beidawng ngawih ngawih ka hria chu chu ka hria, naktuk zinga min khai hlumna tur hi a ni, ngaihdam ka ngaihna chu, nun ka duhna chu, hum awmzia nei lo in pasarih in lo kal tawh tumah kawngka ka hawn lo ang. Chutih mek lai chuan Governor office ah chuan mi tam takin ngaihdam dilna lehkha an lo ziak a, ka pu he tlangval hi nge ni rilru chhiat vanga tual that a ni lo, plan lawk, ruahman lawk a ni lo. He mi hian a bum nasa em em a, dik lo takin an pawisa a ei sak a, chumen in hnial thinrim so phut a thinrim in control thei lo chuan Tual a that a ni. Cold blooded murder a ni lo. Inphiar rukna thil a ni lo. He tlangval hi naupan lai atanga ka hriat a ni. Mi tanpui peih tlawm ngai fel a ni. A inziah dan chuan flat file, file chhah chi khat tlat hian mi hrang hrangin ngaihdam dilna an ziak sak a ni. Tah pawh chuan Governor in rorelna a ko leh ta a, tihian rorelna chu an thlak lam nawn leh ta a ni. He tlangval hi thi tura chung thu rel a ni a, mahse chutiang khatiang chu a nih avangin a tualtha hi ngaihdam a ni a, khaihlum a nihna pawh sut leh a ni, khaihlum a nihna tur pawh sut leh a ni tiin a ziak a. Tah chuan a hnuaiah Sila chua Governor in hming a sign a, Ngaihdamna siam a ni ta. Mahse chu ngaihdamna chu effective theihna tur chuan ngaihdamna changtu chuan he ngaihdamna hi ka pawm e tia signature a lo pek ve, lo sign ve ngai a ni. Tah chuan Governor chuan chu lehkha keng chuan hlim em em maiin tlangval a tanna lamah chuan a va kal a, kawngka va kik ve ta. Tlangval kawng min lo hawn rawh, i hun minute hnih chauh ka la ang. Enge ni? Hei i tan ngaihdamna nunna thu ka rawn keng e. Chuta tlangval ina chhanna chu thlawk bo rawh, thlawk bo rawh tih chiah hi a ni. Ni lo tlangval i tan ngaihdamna tak tak, nunna tak tak a ni ka rawn ken, minute hnih chauh min pe rawh. Thlawk bo rawh i hma pasarin lo kal tawh a, nang pawh i kal bo loh chuan ka that ang che, tawngkam chhiain a lo an khum ta a ni. Tah chuan Governor chu beidawngin a kir leh ta. A hnu lawkah tang vengtu chu hlim em emin tlangval a tanna pindan lamah chuan a lo kal a an ti. Tlangval, ka van lawmpui che tiraw, i van nei tiraw? Tlangvalin eng maw? Naktukah min khai hlum dawn a chu chu van nei min ti a maw? Min lawmpui a maw? Tlangval. Tang veng tu ameng pawk engtin maw min khai hlum dawn i lo ti maw? Tun darkar chanve lekah khan Governor a lo kal a, kei pawh on duty ka nih avangin ka duty post a rawn pal tlang a, a kutah ngaihdamna lehkha a ken ngei pawh ka lo check sak vek a ni. Tah chuan hming i lo ziak a ni lawm ni? Engti tia min khai hlum dawn la ti ngei ni a? Tlangval a meng phawk engtin maw ni chin a mi kha Governor maw? Roreltu maw ni a? E, ka hre lo a ni. A van pawi tak. Khawngaih takin dan lo ang a ni maithei tul leh kut kawl min bun tir la, min hruai rawh Governor office ah chuan. Tah chuan tang vengtu pawh chuan an ngaihtuah hruai mai kha thain a hre ta a, Governor office ah chuan a hruai ta an ti. Governor office an va thlen chuan chu tlangval chuan ka pu, nichin khan hre lovin kawng ka hawn lo che a, hre lovin kawng ka lo hawn lo palh che a, khawngaih takin min ngaidam la, minute khat chauh hun min pe rawh, Kha ngaihdamna kha ka pawm a, hming ka ziak duh e, ka lo sign ang e. Minute khat chauh hun min pe rawh. Tah chuan Governor chuan tlangval hmel a bula ding chu en vang vang a, banga sana intar a en leh a, tlangval a pawi hle mai. Kan ram danah chuan he ngaihdamna lehkha hming i sign theih hi Khailum i nih hma darkar 12 awm chhunga i sign ngei ngei a ngai a, Zan dar ruk a thlen khan, tlai dar ruk a thlen khan, tih thei a awm tawh lo tih hriain ngaihdamna lehkha kha ka pawt hler a, khu dustbin a khu ka paih tih thei a awm tawh lo. Beidawng takin a kir leh a, tuk zing khua lo var chuan tum dangah chuan mi an khai hlum dawnin an eng emaw hnai vai mi sawm bawr vel i witness tur an rawn kal chauh. Chumi tukah chuan a inziah dan chuan hundreds of people a inti. Mi za tam tak an rawn kal, thil inpelh sawlh pawi dan lutuk an ngaihtuah khan an lainat a niang chu. Tah chuan Daruk a lo ri dawn ta, tang vengtuin mi tang chu a rawn kai chhuak a, dawhsan lam an pan a. Chutih lain danah chuan an mit an tuam hma, an an lu an tuam hma hian sawi duh an neih chuan thusawina hun tawi an pe thin a ni. Tang vengtu pawh chuan tlangval, I lu kan tuam hmain last wish, sawi duh thu hnuhnung i nei em? I nei chuan hun kan pe ang che. Aw duh, sawi duh ka nei e. Tah chuan chu tlangval chu a rawn ding chhuak a. Tukin zinga lo kal khawm te, in lo kal khawm chhan ka hria a, thil thlen dan pawizia pawh in hrethiam a kei pawhin ka hrethiam. Thil pakhat chiah ngen cheu ka duh, thil pakhat chiah ngen cheu, request cheu ka duh a ni. Ka chanchin hi in rawn sawi a nih chuan, ka chanchin hi in rawn sawi zui a nih chuan, he tlangval hian tual a tha vangin an khai hlum tiin rawn sawi suang cheu. Ka tualtha kha chu ngaidam thei tuin a ngaidam a, nung thei ka ni a, dam thei ka ni. Chuvangin ka chanchin in rawn sawi pawhin he tlangval hian hre lovin ngaihdamna a hnawl a, chuvang chuan an khai hlum ta tiin in rawn sawi dawn nia. A sual avangin an khai hlum ta tiin rawn sawi suang che u, ka sualna kha chu ngaidam thei tuin a ngaidam a, nung thei ka ni a, dam thei ka ni. Hre lo a ka lo hnawl avang maiin min khai hlum dawn. Chutiang chuan ka chanchin rawn sawi turin ka ngen a che u. Engvangin nge nang leh kei kan la thih che vang? Chatuan atana famkimin ngaihdamna a ziak tawh alawm. An sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo vang. An sualna leh atna te chu ka hre reng tawh lo vang, an bawhchhiatna te chu ka ngaidam ang Lal Pathian in an ti tawh. Engvangin maw? Kalvari tlangah khan ama thisen ngeiin ngaihdamna a ziak alawm. I sual zawng zawng leh ka sual zawng zawng hi Kraws ah kheng bet tawh. Chu Pathian hnenah chuan alawm kan kir ngai chu. A hranpa taka tlan vung vung lam a ni lo. Lalpa min ngaidam a ka lawm e. Ka sual zawng zawng min ngaidam avangin Lalpa ka lawm e. Chu maite chuan i vawiin nia kan kirna hmun tur chu he Pathian ngaihdamna hmunah hian ti ro i tlu lut ang u. Setana chuan eng emaw tak beisei tur hian min ti a. Thil ti avang a ni lo ve, rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Thil ti avang a ni lo ve, chuti lo chuan min an chhuang ange. Tiro, thil ti avanga ngaihdam kan ni lo kan ni ang ang hian kan sual ngaihdam nai Kalvari tlanga ziak tawh Lalpa min ngaihdam avangin ka lawm e. Chu chu rinna kan lo pawmna chu ni mai kan damna chu. Chu chuan i Pathian hnena kan kir lehna tur chu. Chu chuan i kan inhlan tharna tur chu Lalpa kei misual hi i sual kheuh beuh ber, a kil khawl ber thleng khan Isua'n a kraws a kheng bet tawh a, kan tan nunna, damna a lo thleng tawh a ni. Chumi hmunah chuan a hnenah tlu lut turin chu chuan i. Eng anga sual pawh ni se, misual dum ber pawh ni se a hma nunna a awm. In hma nunna leh thihna malsawmna leh anchhia ka dah. In chungchang thu a hretu atan lei leh van ka ko va ti. Chu Pathian chu i tan pawh a awm alawm. Chu ngaihdamna chu i tan a awm alawm. Chu ngaihdamna dawngtu chuan a nunah simna in Lal Isua hnenah a inhlan thin. Lalpa, min ngaihdam avangin ka lawm e. I duhzawnga nung turin min pui ang che. Chu te mai chu ni kan kirna tur hi. Chu te mai chu a ni a hnena kan tluk luh lehna tur hi. Chuti rung chuan chu nunna ngaihdamna awm chung chuan Setana hian min la hlat ngai lo. Ka hriatthiam dan chuan a laiah hian ding ila tia ka awn hian Setana ka ban pha. Pastor, Speaker ka ni chung hian engtik lai mah hian thihna hian min hlat ngai lo. Setana hian min hlat ngai lo. Chapona te, khawvel thil a eng emaw hian min thlem ve reng. Chutih lai chuan heti zawng hian ban ila Isua kan ban pha. Thalaite u, heti ban mai hian Isua i ban pha. Ngaihdamna i chang thei, khawngaihna i chang thei, damna i chang thei. Isua hnena kir leh hi a hla lo a nia. Eng emaw ti taka kawng kual deuha kal a kir leh ni lo. Lalpa, min ngaihdam avangin ka lawm e. Ka dua che min hruai turin tih mai te hi ni. Setana pawhin ti hian kan pastor te, kan rawngbawltute, Drugs addict pawh ni rawh se, kan ban phak ah hian Isua awm reng a, Setana awm reng bawk. Kan nun hian in chu a ni, chumi hmang chuan thu ti tawp dawn teh ang. Kir leh lo tura min duhtu hi chak em mai a. Khawvel i enjoy ve rih ang. Thalai kan ni manah maw it's my life. It's my life tih hi a a lar vang lai khan tleirawl hmeichhe tleirawl pakhat hi lai langin t-shirt tawi te rawn han ti. Nula kha i lai a lang a nia an ti a, it's my lai a ti an ti. A tha hi ka ti ang reng a, it's my lai kha ni ve leh mai maw. Ka nun a lawm, ka duh angin ka hmang ang, ka enjoy ang. Chu chu Setana hian lo kal rawh khawvel i enjoy ang. Pen khat te te in a hruai thin. Football kan en tiro nizan khan en in awm ve em ka hre chiah lo a, hmuhdawm hi ka ti ve thin a football hi keipawh. Messi leh Ronaldo te hi an khaikhin nasa thin khawp mai a, an thiam ve ve ti ta ila an football khelh dan style a inang lo a ni. Messi khelh dana ka duh deuh pakhat chu a ke leh football hi inhlat ngai lo reng reng. Ronaldo te chuan tlan chak an mahniin through ball an pe an in um pha leh thei a, Messi erawh chu e ke ni ta se ke vei lam tian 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 ball hi a khuap him em em chak deuh a tlan pawn Ronaldo te chu tian tian an um pha an pet goal a, Messi chu tian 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 a khuap a defender pathum pali bulah pawh tek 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 nek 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 a tia goal leh mai thin. Ka sawi tum chu goal hi an ball hi an ke bula awm na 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 chuan an pet goal leh mai thin. He ball ah hian ke bula awm na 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 chuan oi U Messi ka goal chak lo pawh ti se a goal tho tho tiro i nun ball hi tu ke bulah nge awm thin min duhtu pahnih awm chu min duhtu pahnih awm a kan nun ball hi tu ke bulah nge awm tam thin tiro kan thianpa in camping kan nei a ti KS an mahni ka hmuh sitna ni lo se KS phan chang deuh hi rawn lut ve a ti. Phan chang ro ro ah chuan chi vak lo ang. KS phan chang hi rawn lut ve a, midang Pathian hnathawh lo thleng a mi zawng zawng an piang thar a, an hlim a, an lam lui lui Pathian an fak. Mahse chu KS nu chu a piang thar ve thei tlat lo mai a. Ka councillor ten a malin an khalh fal a, tang tlat mai. A tawpah chuan speaker counselling ka duh a ti a ti. Speaker counselling ka duh tih chu ka zam ve tho a ti. Pulpit-ah ka hmaih ka thiam zawng zawng ka theih patawpin ka sawi a, ka nauten an kawm fal tawh a, enge ka sawi leh tawh chuan ang mahse Speaker counselling ka duh a tih kha min challenge ni hian ka hria, ka kal ang Lalpa, min pui ang che. Ka va kal ta, mi an lam luih luih, Pathian fak zai khawm lai khan room ah main a lo awm a, an hall ah khan an riah khawmna an room kawngka ka va hawng chu tukverh bulah hian long bench ah hian a main a lo thu a, A sam hi a ther bum mai a, thur bum mai a, a hmel hi nge ni a thim khup, a dul hnuk, a mitmeng hi a dul hnuk, biak hi a chak awm loh ngawih ngawih. A bula thut pawh kha a chak awm lo lutuk a ni, a hmel atang khan ti. Mahse Lalpa min pui ang che, enge sawi tur ka hre lo ti zel chungin a bulah ka va kal ta ti. Kan thu a, mi rawn en a, Thiannu, I tleirawl tir atang khan i aim in life hi KS em ni? KS nih hi tum em ni? Ve ngar ngar em ni? Kan ti chu. Ka hmusit hian a hria ti. A ngeiawm ve bawk ang tiro. KS ni hi tum em ni? Han intih chu a mit hi a rawn sen vek min melh a, tum lo, tum lo. Lehlam a hawi hmak mai ni. I tum lo tak tak maw? En pawh em tum lo ka tih chu aw i tum lo tih chu ka pawm ang. Tum si lo ngati nge KS i nih kan tih chu en chuang lo hian ka hre ngawt nang KS ka nih ngawt chhan ka hre hleinem ka ti a. Tah chuan kei chuan thiannu kei chu KS i nih chhan ka hria sin. Ka ti ta ti. Ke si nih chhan ka hria sin ka tih chuan muang changin min rawn en a, rum tawk a eng nge eng nge i lo hriat ve ngawt a? Min rawn ti a ti. Tiang ka sawi ta a ni. I naupan lai tang khan Isuan a duh che a, ka hnenah lo kal rawh. Setana pawn ka hnenah lo kal rawh a ti a. Setana na thlem dan che nia ka rin chu i middle school kal lai atang khan sahdah hmuam rawh, sahdah hmuam a pawi lo a ti a, tui bur hmuam rawh a ti a, Setana ke bulah hian i tawlh lut thuk zel a, i lo tleirawl ve deuh a, beer in rawh, KTP zingah pawh beer in ka hria, a ruih tak tak theih loh tur man an hre lo vang. Chu Setana thu zel hian i tawlh lut thuk hret hret a, class an bang ve zawk te chu pawi hleinem maw, note i copy anga a entawn mai rawh exam na pawh chutiang te chuan a rawn thlem hret hret che a. Maw a sen chi te chu a rim ti reh leh thei alawm. Tikhan i lo nula a, Setana ke bula i tawlh lut thuk hret hret a. Virgin kher kher a ni lo, hmangaihna awm chuan a tawk a ti a, i virginity i chan leh a. Zan khat han riah bo te chu khawvar hmai ni haw leng a, tuman an hre lovang. I beng bulah hian life enjoy tur hian a rawn ti char char che a, tichuan zan khat i riak bo a, tuman an hre lo, KTP a i vaw inkhawm leh zawk a. Aw, an football khel ang deuh hian, back pass an pe ang deuh hian a chang chuan i rawn ke TP leh chang chuan chutah i kal zel a, i awmna tam zawk hi Setana ke bulah hian i awm tlei lutuk a, ti hian i duh lohna hmun KS nihna hmun hi a hruai thleng thei che ta che ni. Chu chu KS i nih chhan chu ni. Kan tih chu ka lam a rawn hawi a, tap ringawt mai ti. I sawi zawng zawng kha dik vek ka sual sa bik lo. Junior department ka nih lai chuan kai kim lawm man te exam lawm man te ka la. Ti hian pen khat te te in Setana ke bulah hian ka tawlh lut thuk hret hret a. Heti chung hian Isuan min la ngaidam duang maw? A tap ringawt mai ni ti. Sual sa in hriam. KS nih tum sa in hmu tawh em? Drug addict nih tum ve ngawr ngawr. Uire tum. Tualtha tum mihring in hmu tawh em? Mahse Setana hian chumi pen te te chuan a hruai alawm. Vawinia ka sawi duh tak chu, nang pawh tu ke bulah nge hun hman tam thin? Tu ke bulah hian nge kan chen tam le? Chu chuan an goal ah min pet goal thin. In hma nunna leh thihna, chumi kawnga kal mek kan awm pawhin, sual pawi tih lohna khawvela cheng mek kan awm pawhin, ngaidamtu Isua hnenah ka hnenah lo kal rawh. Ka hnenah lo kal rawh, tiin Lali chuan min au a ni. Nizanah kan sawi tawh, Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng teh u, ka hnenah lo kal rawh u. Ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u, a ti. Lali chuan hnena kalpawi that thut na ni chuang lo, ka nun hi example ah ka sawi ngam ve thin a. 87 KTP ka inhman chan chuan tuna ka san chen vel tho hian ka sang tawh a, mahse kei 58 vel ka ni ka cher em em tihna a nih chu, cher em em, biangki thuau mai, tleirawl zak zum em em mai hi ka nia. KTP inkhawmah pawh a hnung berah hian ka thu thin a, a hnung bera thu tur pawhin ding chungin biakinah ka lut ngam ngai lo. Tite hian hla buin ka lu ka hliah a, tihian tlar hnung berah ka lut a ka thu thin. Mahse Isua ke bulah ka awm a, Isua ke bulah ka awm a, Isua chuan tlar hnung ber atang chuan kum chanve hnu velah tlar hma deuhah min hruai ta a, maw, Natlan nia bawng tuthlawh pu tur ten Isuan min ruat a, Fellowship nia thuthleng rem tur te, no sil tur ten Isuan min rem a, Tikhan Isua ke bulah min pet min pet a, a tawpah chuan a tenor sa tur ten min lo ruat a, group committee ah te min lo ruat a. Tichuan Isua ke bula ka awm ve avang hian chu tleirawl zak zum tak chu in hma ka lo ding ve thei ta mai a ni. Chu chuan i ringawt mai, nunna kawngah kan kirna hmun tur chu Isua hnena kan kir mai hian kan sual ngaihdamna ringawt a ni lo, he nun hi hmasawn turin min hruai thin. Pathian hnenah kir leh rawh. Chu chu zanin vawiin chhunah hian, tukin zingah hian Kan thupuiin min hruai luh tumna pawh chu a ni. Ngaihdamna hmunah, nunna hmunah, hmasawnna hmun Pathian hnenah i kir leh ang u. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.